Mr. Declan chuan in lama chuan Bianca chu va huai hoa ano pui chuan alo mo chuan Declan ka soi to kha enga tinga khan lo khelo fui ho ve zia ka mo pe ro nia lo di ol sameta ma se Declan chuan Aris helai mun atong hian ka chuak don chuan Bianca hi kan hena ka huai don bokani anti tamaya chu thu han soi chuan Aris chuan engma khoi wang mai chuan oma anom pui no thoveng tak local po chuan chu anin hau thom an khia chuan nido ending e tiang thili thlen thei jok ending e niang tin alo hlau thong ve khop mai Aris si chuan alo te te chuan kanin ka ga Bianca i alo lan ma sok bek tang khan Declan hian a chan deuh tlat maya chu wang chuan hetiang thili do thleng don ti hi ka rin lok sa ka yang ani tin alo ngoi tu ve ni ti chuan Aris chuan anom pui nun hena chuan a soyang khan a thom no te khai do pek fel pui don nia tin a soita ni anom pui nu po chuan ole tin a thom novel chu ava pek fel puya ti chuan Bianca hena chuan ava peya chu tian chuam ma deuh chuan Bianca chuan Iris i WhatsApp number min belok thengem nakina in bia ka ngai thut takin a han tia ma se Iris chuan thin rim takin kal mai te chuak me ro atita chuta Declan kha kong kalin Iris thil pakhat lo khian che Bianca hi i on lo zui ni mo buena lo siam sak zui ni ve chuan kanin thlen nga lang chu chu khadonia tiang ikal theyang tin Bianca chu pon lama chuan a chho pui ta de maya Iris chu angai dan ne lo khop mai anom pui no chu lo kalin pistoling makat le mai entin mo inram danom lo mo in pani hianin in how ngai si lova ngai dam te dir mai la alo tia om khan khyang hi athado nem moni le an lo ti chuan enti moi soya ngai dam ka dir ang mo en wang ngai dam ka tir khi ko tanga tin Iris chu angai dan lo ni lo khop mai alo ko chuan tuna chuan a thin lunga ada len zok chu kan ni lo ta phot mai he kanin nei no poi gai lo taka a chenge don ani hi tin alung chu a cheve vio maya ma se tu ve kham ani ole hun aliam zela thani lai chu alo liam ta Declan chu in lama chu na kon le tangai hau lo maya ma se Bianca IG account chu in update thu khop mai an thalak thren khate chu ajin kwal la thalak ni om tak mai Declan nena an jin kwal ni om tak tak mai te po chu alo update pho thina a kha to khian Iris chuan ava check zeu zeu thina a video thren khata chuan he le chumi mula chuan kanom le ta e kan ho tu pa Declan nen kan sin chuaka helai mun hi chu anuam khop mai tin mun dang danga an kal kwal te po chu tiang chuan on update zela nuam ati ziate thren khate pe chu fuwa ma ni ya ka pian ti ta helai mun ka ve khat kalna ne nuam ka ti khop mai kan ho tu pa Declan chunga hian kalom lu tu ke tin an soya Iris vela chuan hnung lama chuan Declan chu alo lang ve zel mai boka Iris chuan alo chuan tun ma ka chuan apula hian ke kom thwena ma sa tuna chuan me chadang anam ta Bianca chuan min chu sakta ni hi tin angai tona chu han siam fel ve ta ni chu wang chuan company kan in nei na po hi ti top nga langai ni hi atita ti chuan tuema tak chu ava phone ta ni pistoling enge ti sok thei chu kan nei em a han ti chuan Mr. Sterling hi thwen ka duwa chumi chung chang chu min boi pui thei chuan kalom ve wang a han ti chuan ole ma se inin thwen don ani chuan chung ko thila ni ya in ro zong zong te po in sema ngai don awangin chu te me ol samati fe zong zong thei ni rawa hun angai de hlek dona thei top tin kan lo boi pui don nia antini ole thalom kalo ngak don chu nia ka ngak thei chu ti na soita ole nakina chuan chung ko chu e khom na mun am bo se dona chu da kal to chuan a pasal chuan an phone boka dar nia kan lo lam don chenia loin pe yang che anti ole kalo kalang antia ti chuan anom puino chu lo kalin anom puino hena chuan kanin chunga bungo zong zong hilo pek fel vek la engkim hi lo thian fai vek ang che khi kanin nei thala po ki lo da bo wang che anti chuan anom puino chuan kapi Mr. Sterling a i on ve phata thalo mo anti chuan pasuyang chuan lo ti mai ro chuan nang po kanin a hin nai ron thongai to lowang kha i hlo tur po ka pe vek ang che tin aka chu han pe ya kinto chom pon lama chuan ava chuaka motor chuan alo nga ka ring to a chunga chuan a sit nung lama chuan a pasal Mr. Sterling le Bianca te chuan lo thudo na Bianca chuan pistoling
so ama sam va thu thu na ni sia chu wang chuan kan lo da ol ka ngania an lo tia a ri sport chuan ang ma swedam lo chuan ma chuan an thu ve mai boka a ro te te chuan tun tum kan chung ku chu I khom na ka kal tu chu tun ma chuan nu be kan ni thena ma se tu na chuan ka nok zok ta ria kan khret chu le ti nai ngai tuan ne mai ni chuta anung lama tong chuan Bianca chuan Mrs Darling tukina han kan ho ve chi a chuan kan punu hian thil ode mai ne ya chumi present tu chu le sak nga lang ai wang kal konga kan leng ha lok don ani o tin ava khil deuh sa maya ma se ai ro si chuna chang to lam lo ni ole an kal khom na tur mun chu lo lang ta an va thleng ve ta a chuan photographer ho po chu an lo hoi ta thap mai motor ma tong chuan ai ro si chuan chuaka ma se chunam pang chun ngai sok vak lo an nunga tonga Miss Darling de Bianca te pani on chuak chu an ngai event ta view maya Bianca la thuna ko chu wan chot me box ya Miss Darling henu tunge ni in the poem ni ya tunge ni ya tin zo nan ron zo ta loi maya chutia an ron kal phelai chu pia tang chuan ai ro si te po chuna lo thlega zanina hian Miss Darling hena ma ngein thudik tak chu me pui ma soi don ani tin na lo ngai tu ani hetila hian helaya an security pakathian pi ai resin hu chuan Miss Darling kalo foilu ve don chem niang han thia hai angai lo ve ki man kalut ve theye ati ti chuan le Miss Darling le Bianca te kaldun na bula chuan avakal ve ta sia maya ti chuan akal mai pan leven akal pera an ma chuan akal pheita la maya in chung an valo chuan Miss Darling anu le pa te chuan an lo mua ma kan ti le mai Miss Darling anu pui chu ma kon kalwa wa an fa pa ve chuan me chedang a kon ku a pheita sia Declan inge zia he me chi tungi mo ni le tin an kon zo tron ta Iris chuan Bianca ne hi ameli en wang ula Declan a mangai ma sabek ne khan anin angkhop mai chu wang chuan a company ro tirin assistant a roi ni hi a han tia chu mai ni rovin he nu ton tong hian kalaga lung olo na tam tak ne ya ti chuan kanin ka chu chiat pha ta kan lim na zong po a che zo ta ne a han tia tutia se mek lai chuan Declan chu avati o manglo ve mole te me dang ho chuan lo phun hal do ta sap maya so Bianca in ti po so mi thoda kan lo to pani chu me nu poin ka ga buena va siama avai nola a thalo to pani tin an lo sei bok ani chuta le pa chuan Declan eng thunge ka khre ta khi anin soi fe tele atita Declan chuan Iris nena chuan Iris inga tingi helai muna hian kanu le pa ten om ti min khret lova en thil nge ti tuma tina han zo ta ma se Iris chuna chang lem lo heti lai hian nu bek chu kan kala Iris chu a kan kuwa Iris poi ka ti khop mai a ai oi ngai dam kan dil phot mai te yang an te ya chutia am pania anin kwa zo ta ka chuan Iris chu kan kal le ya Declan ma chu kan kalin Declan voina hian thil sei du ka nei ni company hian in trend tuang le a hon ti tamaya inga in thungi suya a kan ti ta in trend mole ka thu sei kha chiang em a han tia chuta Declan anu chuan Iris in trend moi suya in trend ni thil ol samani ro ni o ingai to chiang to em an ti chuan Declan po chuan ke hi min trend tu mo Bianca wang hi min trend tu mo an ti le ya amma pung ko sei to kha henu hi kanin ka ga hin ol to lo se ka duwa ma se chu mai chu sei lo kanin ati gon lo foi ho le ya ka tu sei kha ta mai ngai dawa ani hi ta na chu ti ta ka mi poi mo ni te chuan he chu ka in thiak film theilom a han ti ya Declan chu thina ram ta do kan chu han beng throi maya voi se tam ta ka khil to chi kha ka kan om lo hle nem ani hi ka assistant ani ya min oi mo oi lo mo kanin ka ga eng ma om lo a han ti ya nang hi ka ring che lom ma se in pani hian in ka ga enge om ti ho chu ka khawek love a han tia chu chi singa tingi he ding in then chung cha te su ya tin Declan chu lung oi don don zo ka ne a chan chu a fin fian ani lo mai la nu pa kan niang in yom da na hi a dik lo ni chu chu ka pom ani is se ka to ri mai ni a isoi ne na hian sanaman to tak i pe a chu sana chu ke ma ta to na ni zui le ha la ma se ke ma po min ron lovin i va pe a chuan tu na chung ka in mu khom na kan nei dong ka tia
chu ta chuan he nu hi i hon fuai le ta boka office thil pawh ni lo chu wang chuan mi a ka ni lo wa in pan hi in hom tun dan te in zui dan zong zong pawh ka hmu veka chu wang chuan helaya ngo ba ho pawh hin khoi ve vek se ka du ni tin han sei ta ni midang ho chuan Declan dan chu alo dik lo to pani chu male tin lo sei ve do nak nak boka ni chu ta ai wes na sei chun zum jera Declan hanin ngai to chiang te ke ma chana ke hian me padang fuai tai la than hi chung jin bo pui tai la chu min hnuwa chuan kan chung koi mu khom na chu ka mi padang kop chu ron kal pui ve na tai la kanin ka ga eng ma lo thian ba kan ni lo thi tai la yoi thengem chu tiang che chani chuan ka lo yo ha de poka be vek towa kanin then tu pe pa poka te fel vek towa tu na hian ning sign bak ti tu om to lawa I sign don ne atita ma se kala han tum chun tek chen chuan lukin lo longoi te anti chuan a lo du to hau lo ka thu soi lo ngai thate anti chuan melo kha thiam te voin tla chu be pui tu ka nei tlat kain en ti rangai tlat an thia in en ti ra engge ni nat ni ni anti chuan chu tiang lam pang ani lo ka khel mang che nau ka pa ya ati tamai chu ta le midang ho chu meng phok na sa tamai a engge zia ti nan kha thiam lo hlom khop mai nau I pa ya mo anti chuan ni min hang ka khrialom doctor te sedan chuan kar thum vela upa ni to ni anti chuan Declan nu le pa chuan ai ri si chu nau pa ni chu tuna chun tu kan nei ve don ta Declan aza thlak le mai voin tlai hian thulom mol liong kan khia ma se to pa chun thulom mom kan kha theita nang puin siam thana mang che anti chuan kutan lo peng de sap maya ma se bian ka chu an tong chuak ve ta I thu soi chu chiang amo nau te chu kar thuma upa ni chuan entinge Mr. Declan fa ni theyang Mr. Declan nen chuan than hi chung kan sin bo chaw chawa entinge ni thei antia ai ro si chuan eng ma kal sulom lo doctor satlian rovin specialist ne na en ti ol kanon kar thuma upa ni ye chuan ni ye Declan chu azin bo kan ti chu kapomalom chu wang chuan me patel khak lovin nau pai dang ka zong ta tin athil ti dan chu han soita damdoi na wakala me pachi donate awazonga ti chuan me patel lovin atak sa chunga me pachi chu ka luwa khatiang nau pai kha adu thu wa soini doctor te chuan kapi chu tiang thil chu phalani chi ro sin pasal ni lai ni phei chuanin agam chi ro ni han lo ti po chuan ka pasal nen hen kanin thran wat dona ke mai nau te pai ka du ni ka pasal ne na tong ni lovin tin avadira ni chuan zong chu an soi fi ta chu wang chuan tuna ka nau pai lai hi Declan fa ni dawa tu fa ma ni lo ke ma fa chu ni ye tin a soi ta chu ta ne midang ho zen makan ti khop maya am phuta mo mai Declan chuan ai ris enthil nge moi ti tak le a han ti chuan I du chuan min lam pui theyang Declan he chu nakin loka nu ka ni to lona ni a han thia I thil ti hi I chiang amo ko oi thei lo han ti chuan a be ka tong chuan a in test na le kha chuan pho chuaka dot ko sei lo helai test po hi an la naw ka pai nge ti chu I mu theyang nang ma fa ni lawa ke ma fa chu ne bo khatia I assistant ne na nuam in ton lai khan ke po ko me bi hlenem thian ta ka som ko la pau ti thak lo hoi hoi ve a ti chuanin naw ka pai thei dan tu ti hiang ka lo zong boka ne he ka naw pa hi apa tik tak chu ka zong mu thei lo ni mai theya I du le apa tik tak ang chuan I om theyang ma se ka fa lo piang hunai wa chuan I hming ni rovin ka hming hi awan chom don ani tin han soya Declan thin ram no tok chu a bo tai chum puthla le a chana pai ta thui maya a tok te tin on au chuak ta ai ris chuan I thin ram view ne mo ka phasan chiang in khia yol ko chana le maya a han ti chuan ke chong ka phasan ngai lo je sin entinge he ting hin ti the so ka an lo ti vea ai ris chana ko te te chuan I du chuang kut min thla ko tin lo ngai to ni Declan chuan ke chu ka nom lo ngai lo kan tha thona tiang hian ko om puya ka jin puya ngai ne maya ba se nu pa kan niang ke chu ka nom lo ngai lo he tiang hian lo ti mo a han ti chuan I se ka te roi khan a ai ji ka na in pan hin om dun dan song song te in jin na mun song song te pos ve ka lom kha khai mu ve lo mi ka thian te le ka chung khat le na hai song song pon chu chun lo mu ve ve ka min kon phone loi loi ya
anum dan hi diklo nia tin chu ke hianin ka pai da mai thei ring em mon le tin a soita thelai mi pulo gol khom ho po hen mak an ti hle mai Mr. Declan chun an ka ga eng ma thlan lo thu chu thiam tok na han soya ma sa chu tinga an ka a cheto mai chu eng wange la kha thiam thei ro ni chu tia khriam te tak om lai chuan bian ka chu a kan tong ve ta Stalling thil pakhat lo se velok thengem alo te ya in pa nei hen kan ka ga hin eng ma om lo ni ti hi ka sei do ni chuan Mr. Stalling anu nei hian tu ma pang kan lo in be ve zo zo thina chumi ni wang chuan anu mukdu wangin henai hna point ka kon kal ve mai ni ya na chung chang ve ka ni ya in le chin na eng ma om lo ni ya ti na han sei ve ya assistant ka niangin achung ko chung chang te ka khre tangai ve ya chu tiang mi mal taka in le chin a siam pui ka ni mi a lo ti hi khriau la ka do ni tin a lo sei ni chu ta le ai rai chuan ani chuan kan in hmu sak beka motora a mai do thu te po kha khang te po kha thil kal lam pa ngai niam chuan chu mun huwa sana pek dan zong zong che po kha khang te kha thil pa ngai mai aniam nia tin a han zo chota chuan nangi lo ma po khan noga kha assistant ani rang thina assistant ani wang na motora te chuangin a chu apuin a jin pui ngai chuang em ni nangi lo tho tong hian dan thakan siam to zo kem nia chuan noga i assistant ani lai khan intiklai mai ka ti buai ngai lawa tuna taka engwange bian ka hi ka ti buai ta chu chan chu Mr. Declan hian a chang thei khopang a han ta Mr. Declan chu alu hei ta chuai maya an hunga do kan te chu a han nam thlude rum mai ti khana chiang khop mai company hian kan in thana ngai ne mai adang thu sei tu ka nei do lo ve ti na han seya Declan chuan sei tu ka nei ta lo amit ti chu kan ta zoi maya a khil hai khop mai ti chuan le apa chu kan kal ta voi nei thil ti za thak ji khiam eng wang e khatian thil khai tia tin kon hau ta hetiang ang mi pa ne tu hian ke en kol lo te sin tin anu po chu kan kala enga tinge ni hi helai mun ni kon foi ga nga a kon ti ai roi sitan rum kan lo bo sei don nge nia inu pui thau tan hin rum kan lo bo sei zo don ti po kha thei lo kan om hi mole a han ti chuan bian ka chuan ngoi tu thil in khe su ni ke chu a assistant a se ka hi chu mai dong kan ni eng ma khet fulo tu om lo nia khong ai takin tin han nge na chu vele Declan chu kon kala anin ka ka chuna kon ding ta anun hena chuan in vai hian in a vek to ni hi kan in ka hin eng ma om lo ka se wa to hi nia chuan ka om lo ngai pok khek lo chu kha thiam ve de chu a han tia ma se pa thin rem lo tuk chu zuno chu a kon pai ke ta thuai mai nang ni ho hian a angai min ngai em ni nang hian a angai min ngai em ni ya tin a kon ang ta thuai maya kapa kanu bian ka ne hen kanin ka hin eng ma om lo ti hi pathian meng ka sei du ni company hian kan filim ve ni ai ri si chu sei kha enga ta ma ngai su ifa pa hi min oi don lo vem nia nge nia midang fa thu sei jok chi oi don ka thu sei hi min oi sak teu ti han nge na chu ta anu chu kan kala ai ri si inu pui nia kan fanu ni bok pon lam mi thu sei tin pon lam biang te ni sei ve la mo a han dia ai ri si pa chuan kha ta kha lom ke hi pon lam biang in min nga ya apoi lo ve tina dul chu han chu la chu wang chuan nia company om dun khyang hi tur ka ti to lo ni kan in thlen hi tha zo ke a han tia chu ta Declan chuan ni lo iris in lama hoila hi chu company kan sei fel theilom company in isoi thale zok tiang tina han nge na ma se iris chuan a du lova akal san ta ne iris no le ding te an ti chuan bian ka chuan Declan tin lo au ve a ma se Declan chuan iris chu po zuya in lama chuan anin zui ho ta nge in chuang an valo chuan anin chung zong chuan lo in thian fai vek maya anin nei thalak po lo in tak to lo bol lo bo ma chuan an lo pai hi eng thil nge ni ta tin Declan chuan a kha thiam lo khop maya anin nei thalak chu han en de wang boka iris chuan company ganin thlen don ta ka chuan ganin chung zong po hi ti fai vek a turing ka khia ka ti fai teu ta ni kha a han tia khoya nge in chung en kol tu te khan om a han ti chuan ka ho ti vek to ati Declan chuan ani chuan in thlen hi a ma tangin irowa man lok sa ni mo ti na han seya chuta le Declan chuan iris chu kon kol etok ngot mai iris ka thu sei hoite ka khan om lo mi a hleinem thade wen kan sei don theilom apul tang pul kan tran thanga
tiền thil chui theng hel tiang a han tia poi ka ti khop mai ibula hin ema soi du ka nei to lo a han ti chuan in thil ma ka ti thei ne ma tinge min ren lo a han tia nia ka khrialom mi pat mai chiat ang zong tak chuan in filim pon mai theya ma chu chu ka tan chuan apoi mo bek to lo bian ka chu ina eon huai hoa ti chuan thin rim takin me ron an khoma ka thlawang ne lavin khanu la thlawang khai hau zo ka izin puya than hi chung mai min chua san wang wang poka mi pat mai chiat na lo filim pon niula kha thil thlang zong zong kha harin om lo na chi kha chu ni tho ni in then na tham chu tling ani chu wang chuan i thil ti hi ke chuan kapal zam mai thei lo ani tin an sei ve ta ni deklan chu sei tu nei lavin ham hai do chuna oma chuta ai wes chuan ani na taka chun mei chia ka neya mei chia ka ne na zo na bian ka po hian a mel dan che he dik lo ni ti ka khathiam ve ve kalom deklan ka khil yang che en thil zong zong hi ka khil lo che pon ni lawa in paning ka hi ti top hal tu ka du chewa ma sinong chu ni ngai pui mo lawa min pal lu ya chu chu a boi thak na lai chuni ta ni tina han soi ta deklan chu han thun nok maya ai wei savam pe tak em ni ngai tam don nia nie bian ka mel kan en hian ka mi mang ma sabe ka ka chok thina chu wang lo male ama mai mal hi chu em ma du na ka nei lo ma se ka lunga ti lenga abula nom ka ti ha chu zong chu ni mai khoi ta ki min kha thiam go din han ngen chun zom ta ni holen ding e chun zom om zel don kan lo enanga episode le kan ti chok don neo ton tan chon kham chin ha kan tu tok le phatang